Oleh tiup-tiup lama ron live ketuma mai ro su problem kan ne deu leka network ke chak that lo wangin live duangin harsa chu wang chuan tun tu ma hianin covid-19 ina tlapung khua arun na chungchang te le voin me ni khat sang hina somni pakhata rin lo tak mai tlapung khua covid-19 community spread man hi engwanga lo thleng nge ani ti te le eng tianga malak nge ani ti te hei kabula hian kan village council president pilal ning thagi awma ani hi VLTF chairman ani boka tin apia hiang puti selal reng puya awma ani hi tabung village council secretary ania ani hne tang hianin voina thil thlam dan te kan ngai thadona zon te pokanin zo tanga ole hei ibigi hi kan zot anga voina khanin dar zat vela nge covid-19 free kha tabunga a very positive mu chuan ni ti kha engtin nge thil dan kha mina thil ta che ni heta hian ti kar ma sa tang khan VLTF te in khwa khel na kan kalpuya Mizorama etianga second wave alo luarta ka chuan kan khwa te hi invent film khur ve ila nam chitin chitang in tlo pole chakma khwa khopel tam tak kan nei awang hian in khwa khir ve deuh to ila ti in VLTF ten kan rela kan lo in khwa khir kar ma sa tang khang kan in khwa tun kar ni chu tun kar tang khang kan in khwa khir ve tran cha in kan lo in khwa khir hi ka lom tul me ya ka han ngai to hian tu na positive te kan han ne ya hian boina khan tian chu kan in khwa khir ta ka chuan YMS section sang te point sang an duty a ke ni VLTF te le atlom ngai YMS lam te po amun nga ka YMS ru na hian kan duty ve thina ni tinin voin po khatia kan duty kha doctor ne na tangin dar som pakhat vel mo jing dar som pakhat vel ani chu a khan phone kan donga positive kan nei thu chuan kan han zo chianga vai solai missionary kai bulami mandir sirami vai mandir sirami so sajal de ya chu adam lova symptom nei ni chu COVID-19 ani po ma chuan in ring hel chuang lo adam sam lo va in entir kha in entir saklia mai ava in entir saklia kha doctor ten doctor than pu yate khan an lo ring lela an lo test ani zo in mo alo positive ta ni chuan min ron sil vele VLTF committee te tlang a YMS information mangin kan aw nga la ti khan kan ko ruma VLTF committee te kan nei ngal ruma ti chuan medical lam te po an ron tlan tha a solama achung le khatte mo a chen pui te le then om ko veng te contact tracing te an va nei nga la ambulance kan phei ve nga la helai YM ru na duty ho zong committee kal zong te khan kan zui phei ve nga la ni chu ti chuan zan dariat vel thang kan va om ta thakani kal son to mia lawin solaya chuan mi somsari pathum vel test manania zan dariat thang khan sample test sample test ania ta chuan in mi som pariat an positive a chung positive te chu an then om nai te ami positive ina khan a farnu in tiu sona lo pek nau pangte kan chui zela ti khan contact tracing kan nei ngal chara chu ta chuanin ani le mo khalai khanin in chung khata khatia hanoma enge akai kuang berakha ti maila tunge nia eng khoi tangin nge kha positive kha lo kai ti lai kha a hriat mai thayam hriat lo a hriat thei lova amaro chu he pa hi thil zuar ve thin reksette engemo bek te puan thelep engemo azor tak tu ka he chang lo bazar han thu ve thina chu pan suri lama te hian akal ve thina ama pan suri so lo kai district kan mo i chong te konga kha tun nai covid-19
luar teu nak katakan sumdongin akal thina amaro chu anom samlo wang hian le kan lo in khar khip ve de wang hian tun hai te chu akal lo ni o mina langa chuta pan suri vela avakal na kaya maniang ti te kan ngai to ani chu ti ni chuan lan dan akhan chu community spread khalo reng to kan lo khe si lo ti khan kan nun phung pang a kan lo nunga amar cho VLTF ta chuan ma chu in la thowa a theyang chuan khatia mai na thorang chung si khanin kho chunga han community spread khalo to ti khan kan lo kai dar to ti na ni beria lang ta tro ani mel ka tiam ani chuanin atura hianin home quarantine kan dan tiang chi te khatia ang kha an omem mi ang zat nge tuna han ommek ti kha a hi them chu i tuna hian home quarantine ang hi chung ko somnga pathum vel kan nei ngal ta mo chuan i tuna hian la dap zel ani ta chuanin tuna positive ho mi som pariat bo hi tekin nan an ina tuition kal nau pangte kan chui chua ka chung chu kan han te sa an lo positive an nu le pa len chen pui te zong zong kan ko le chu kwa khan an lo in kai dar manani berana chuan dor kai lun em mei panian tela an fa te tuition kal kha kan han test kha an nu le pa te po chun lo positive ta zela chuan chung chu an mi chorte dora an mi chorte mo khang te kan han ko zela ti khan lo positive zela ni apiami puti chalal reng puya kan tabung VC secretary hi kan zot venga ti hianei purenga kan zot ve du chea voila khanin sample test ta medical team ten khanin vanei ni kan thia ti chuan khatia sample test in vanei khanin a family a positive family te khanin an kai vek nge second wave chu hlom to ti te kan lo thia ti khan engeng mo thu thang COVID-19 a chuat tamani chu wang chuan positive chung ko te khan an thu ko khan an kai ngal vek nge positive ngal vek zel nge nia ti lai kha antin nge ning kai da chon dan khami contact kual dan vela kha a soi then ai kai tak dan khan deuh ve men chu spread dan kha test kan le china changalang ta chu amasa antila nikum lam a hiron dar ai ka chon tun me chu chak jok te chu a hiada achan chu tuna kan test na khan nau pang pakhat chet de khanin positive lo kan ne ya chung ko khan family khan abak kha chu an positive ja khat yang kan thilom dan ani ya chuan kan mu ma sakber pa kha chu afar nu nen khanin positive an lo nia chuanin heta dorkai pakhat phei chu an chu koin an lo positive ta vek me ya chu che kan boi kam mai to na hanin contact tracing te kan tia ani le chu ti ni chuan khami akai kuang kan han ti mai la kai kuang chia po chu khiat thei lo han pu ngota po kha fu lo thei tho nga amaro chu khiat thei lo kan khiat ma sak bera voini hanin an tira tabung sub divisional hospital hanin an tira medical team tena COVID-19 na positive ani tian lo proof taka kha kai kuang nga chu ngai ta mai la ani ina a contact ni si lo in contact na turo mang khiat si lo wa mi pui mi mira sample te sa lo kai no khanu men heta kan din lo pakhat deuh kha dor kai ni atira chuanin enga ni an phana sa khop maya ma se nu ha kan testa chumi de chu an chung ko chuan positive ta kan test lawang tin hom khop maya kha tuna kan ma hi tabung kan suai me run ania ti hianin VLTF te duty an rega ti chuan kha kan thria quarantine ngai mi ngmo sap voinia sample te sa tangin positive anom ti kan khata ani chu kalau khiat dan chuan khang quarantine ngai ateng te han khur pual vel tu te an quarantine center han huai tu te ko khanin tlom mai kha har sa viau to ni asan chu bara khai du tuk thil ania thamuang takin kan lo ma helaya VLTF te duty ta hnuaya chu tian chuanin hun engwa chen kan lo man lain kan fiat lo le kan rin lo tak mai in thilaron theng sia chulaya chuanin motor han khalngam to khanam to lo ni positive hon khur pual tu kha chu tak chu he lai kan mu he pu bi la hu thanga ania ani hi ai volunteer la bung branch OMS secretary nilai ania pu de voila khanin engtiangin nge ilo khiat ve tin i hun man dan teng te
in volunteer sante miang fil beta che hey VTF secretary hian minon fora VTF member tho kan ni wa khan maro chu thang tu group wei ve ten ti chong bula group thang tu group area chin chiana sign board tar turin kan kala kan president atlan let ngala ei chu sign board tar turin au ba khan zo ve le kan tlang bua chuan lai machinery kai an test na bula ang hala kan om ve ta chara an bu chau tak zel si a chuan CCC tourist lodge chan mari venga mi ki positive ta da ko na tur ni ya so ngai ta si ya chu motor ram cha au mai lova VC10 Volvo pai motor pai so mai an fora an ko ta chuan positive ta tur lo ngai tak si ya chuan driver taram chan lo na vain VTF member ta kan ne we me foi tu ta kan ne ti tu lo tin một tổ khang cái volunteer ra thì positive một số biết cả nó là vào cái post sâu ta gần đã sâu anh rồi cuối lẽ mày ít bé na sang in quay em thì vui zual zel tu in đi chiang thế mày anh đi là tu là hiện in phur sâu lâu tên lâu men quarantine center là phur sâu lâu positive này xí tên lâu men ông tổ là về tu là hiện anh phur sâu kim vếtตัวmedical team là về test kit ông tầm tổ lâu vàng test kit trả lệ quất ta cho mình mua test lệ tụ cho anh chị à cũng tiền một năm cho anh sầu tụ nó nông lâu mà rồi chú lâu hình kinh thì thế lệ anh em bảo là ta lễ in ngay tên ông anh cho anh in tu đại hiền viên tiệc viên bạc cho thật này quê mẹ ruộng là bùa hay cần chơi về anh VCP thì bóc cái mini oven anh cũng cần lắng nghe cả giờ là chúng ta đang in quê mẹ ruộng là hay cần để chịu to đó này rồi cuối lẽ mày tiền na thu lẽ mày in là bùng qua tan có tham muốn thắc đón khom mày VCP thì cần dọn xuân dòng về lẽ à anh ấy là bên mình cả với làm bạc hành thì khai in buổi bui tắc lẽ mày COVID-19 positive test chu ni chuan in sample test kha tuna chuan an chat lak ri ta nia nak tu lama hian chun zom le thei ani do nem antika ka chun zom le ani ang kan chun zom tori kring lawa ki test kit atlem to wangin atul zual pui ti na khek te ngai via chuan ba ka ki te ginan i tul zual tak tak angan omero chuan an doctor te hi an tlom nga ya an fil man in pek na thuk voin te kha enge athamwan thak katia an in pe doctor hovin an lo chuka ti khanin enge kholum kara mo an lum sia kan khongai lu to kani an sen te kan mani te kha khwa lum sia tlabung kholum te tu he alum emi chuan tu wang chuan an in pek na te hi thuk ma test ngai enge tul zual pui omani ro chuan ala test thei tura ka nga ya ma ro chu a contact ang zong zong an dora thil leite ti vel kha jang zong zong kha chu tu na din huna chuan a thei to ri lawin ka sia ali chuan in chu ti chu khagan din mun kan sia khatiang kharin community spread te om to box sia sample test chun zom thei tak box si lawa chuan VLTF lama tangin tinge malak in tuma naktuk lama te hian eng tingin nge lockdown top mai tur nge nia antia han kalpui tur nge ni don lockdown tak hi chu VLTF te ti thei pon ni chuang lo ta ama ro chu kan khua het yang kan lo ni ta ka si chuan alo ek tuna han engangin nge dar to hi kan se lo ni a hla to ni kan din hun hi dor lian deu pan hi khan an lo ve ka ta wang khan an dora kal kha kan tam lu to kan ni mo thil va le ang te khang zong zong kha test nai na dai lo boka kan home quarantine zel ta kan chin tiang kan chui reng tu na po kan chui zom reng anak tu ka te po kan la chui zom zelanga tin khang i ho kharon in report zel se kan du bok ta in zep lovin mo chuan mani in film khur takin kan shiat lo te pon mani lo in sharan kha chuan lo in home quarantine ro se film khur takin ti hi kan cha du bok ta tin voina khang ka lon ve chu
kan tri ani corona virus kan te kan lawa kan tri tlang puita a kan YMS secretary pu hu te hi ka fak ve lok dua amasain VC motor kha dil ania VLTF mingin quarantine te phur chhonan kan quarantine na mun tura phur chhona turin motor hi VC te kan dila VLTF chairman kana VCP kan ni thau boka ma se VC te chunga lom thu ka sai du thau ni chuan an motor bol lo pai motor 407 ti VC 10 kan ne ya chu dila ni ta a kan phal ta a VC 10 min phal sak ta a ta chuanin chu mi khal tur chu kan mu zo lawa a chan chu driver te pon an ti ani an lau quarantine tur ho positive kha an phurngam to lo tu ma in chu ta chuan kan YMS secretary B lal hu thanga pu hu te hian keiman kalau in volunteer ange kalau khalange tita kan tha muang ani mo aro pui ka tia in pek na hi ka fak lo thei lawa chuan ti chuanin akhal chawa athiar chawa chip voi hi kan chip ani chu tikang kan hu bel zel sia tikang chip khata handa aron let le a chuan chip khat chu zandar riat vela handa chauta mo tiang kha ni ta a chuan ke ni po horo min tia ka tha liam photang che ka tia ko om vera na ka bai ya an tlan liam tur ti chuan ka ho veta ke po ka chung ten min lo tia mo luan phal lawa po na min sanitize ve ka min ka fa ten ka sili par phei tu bun lun phal lo chim chim ka tiang ka an film kura chu wang chan chung ten min lau bok sia film khor tila YMRU na yang kan riak mai no na mani kan tia chu pu hu te hei afela tangwala afela po fel ma voi na te po kan secretary mo VLTF secretary VC secretary ni bok tenen te kan an tan kwa jung chu ta po chu mi te po chu contact tracing ti ngai home quarantine ngai kan tia te kan soi jung an tan kwa jung an fak om le mei an in pek na aro pui ka ti ka fak lu bok mo atham wan thak ka tian bula om ni chuan kan vice president pusena mo puzo ku nga sai lo po thim thengin te kana to thengin min om pui ani chu vai ho phei chu do ten soya kanin contact lo in contact reng po kha vai pakhat phei chu afapa sajol kan tia positive te ina tuition kal reng kha kan va mi soi kan sia kan va zo tak akal lawati katani chu apa kha an swal dan chu mo yang kan atang le kan thinarim kan hau bor atang le kan nui ti kan mang angani mai ho in chu chuanin kan akal lawati kata lo report tu om zela phone te kan dong renga kan ko luita afapa chu alo positive ta sia ti kan an chungin an positive ve kangani chu an te ber kumli nge yang an te ber kha alakai lo an chuan la mai in pek na chu lai chu kan zot chiang lok du cha chu tia an te ber no pang te mai chok mai alo positive lo ta ka mi dan positive ta ka si chuan en tin nge ano pang chu amai no mai nge mi dan tin nge an chen oma mi kan test ve nu pakhat kha a negative lo me ya chu anin a hon ta ma se film ko ro bwal file tu sa in kha swab sample an lang dong khan nau pang chon a lau ta chel be ro na ngai ta kha positive ho zong khan chel be ta ni ti khan hei ahim to chuang lo ka nau tho to kai chumo chang kan home quarantine hal ta yang kha kai phei chuan akai to tho wang nu bula nu le pa bula mu reng ania ala lang lo mei yang in zinga kan om vero se ka ti ka khongai ka lai ka lai na ta ni kha nau pang kha ala nau pang sia nu le pa te kal san tur ka mo akai to tho wang swai mei ro te ka wat ti bora ani khok mai chung ko lai na om tak hun kyur tak tong thut mai mi nge mo zat chung ko som pakua lai mo ni ta kan COVID-19 update hi dia ti tiang deu kan kala wang hian news te anga khati ka chiang kung ta ka tin han khiat po khar sanga khiat tu te po kha in sadu in kan ringa voinia tabunga COVID-19 community spread oma adar luai nge yang amai ro tun din la chuan sample test nei thei chin mi som sari le pathum
an ni a ti chuan chung sing tang chuan mi som le pariat positive an omani ti chuan family somnga le pathum home quarantine in tuna hian anom mek bok ania kha chiang kuang deuh taka alo thlir tu tena in hriat lai poimo chu ni ta ti hianin hun kan liam zelanga ni e a khopum mang po hen kan din mun hi mangan thak le dona sarkar poina min ngai ven te po kan ngai viau don ni la kan tro chu kan din mun ania tong trai jala ma te po khanin min lo thlir tu zong zong te khai min lo treve zel turin tabung khotan hian min lo dil sak turin akan han ngen chewuni tin mizoram a he chet na chang ra thleng chhochar char me kang mai ten chuaka ti chuanin covid-19 ran free te an lega lungsan lama kan ko thenom loka ran free alega mizoram an na satna ber ania ti chuan tabunga hianin covid-19 kan han ka le tanuang mai le hala amangan thak kop maya chu wang chuan min lo thir tu te po khan tong trai lama te min lo khrang turin kan cha vele chewuni ni chu na khan in ki zo na kha eng tin ngai kal je lang ti kha ka chang go le lo de wing ka sia ti han i thai ang to ka khavin in khwa khir rianga in kan sia vel ke te chuan a chan chu eng chen nge mo a lo dar to hi a sia te to lo a sa om lu tuk to tu na hian mo chu wang chuan kan in khwa khir zel riang photana mo chuan in ba ka VLTF executive committee member te po tuma he in Jilsan lavin enge in lawa wanga mo in Hosan lavin kan en troy om tlang te ka thim thak thang te kin an oma kalo mani mo min ti thamwanga ke chu mei cha kan ni me ya ti han kang ho khan min ti thamwanga lakina ma kan lak zel la tura po pathian in min om puyanga mo silaka te po kan lo him tura ngai ta ila tin sim khop takin kan ti bo ka nga YML lam te po an tlom nga ya an sele ma kalom ma lom thu soi ka lu ani YM chunga te po mo tianga kan khwa kan tran wal chuan mo kan do ne mang he si hi ti hi ka soi je no ole hun thatak mai min han pe alom khop mai kha mizoram mi puite le no thir tu song te atlabung covid-19 community spread chungchanga kan thiro thei voin mei khat sa hin som ni pakata kan din mun dik tak chu ania tuna hian zandar som pakhat le minute nga aria hei azan te halo reita ti chuan kan VLTF ten te po hi helai an duty da huna hianin riak du tonga mut te pon du tonga na tu lama malak na tu tam tak thidalo ma chu wan chuan kha ka tun tu matan chuan du tok patak